Tuntrum ha chuan Thian Pathum, Michael Hernandez, Jamie Goff le Andre Martinez te chanchin kan soidona. Anni hi anvai hian kumsom palile ka upa anni a. Paul riat zir lai vek anni. No pan lai atanga inkom chan to anni a anin kom ngeya. An thu po ain rol thin khop mai. Mase kumsang ni pali February ni thum khan anzi nga chuan thil duam lo tak a thleng tatlat mai. Michael Hernandez hi February ni sangkha zakwa somkwa khan George le Maria te in karalo piangin unau pani zingano pangzo kane. Anu soidanin Michael himi bright tak mai tongdu ve tak trensiam thiam tak ani a. Ama alim theya mi te point anel trin khop mai. Tin anzir tir tu te point mi thatak fiam thu du le smart tak ni in an soya. Class hunga atong tam dewe ti mai lo chu zir tir tu te rem ngai po in a omai lo ni in an soipok. Michael hian trensiam athiam viawe te lo chuan Jamie Goff le Andre Martinez tenen anin ko mai fal le a. A big takin an school Southwood Middle School Palmetto Bay lama hi chuan an ni Thian Pathum hi anin kop deuh chot mai chen. Kumsang ni pali February ni khan Michael hian a thian te pani Jamie le Andre te hi thil engamamu adua wangin bathroom lamakal arota. Bathroom an han thlen chuan rolban lo te ta na siam sak pik in thiarna lama chuan lut turin atile a. Andre chu han tim deuh hlek nangin Jamie chu kalmaya wangin a thian te chu azui ve ta thowa. Rolban lo te in thiarna chunga chuan Michael chuan lukhum par ron la chuakin a han khuma. A windbreaker jacket a beka ada chu la chuakin a ha boka. Chuti lai chuan a hmel chu adanglam ema wangin Andre chuan mak atil le a. Thil engmaw tak fellow omdon tlatin a hrebok. Bathroom atanga chua mai adu lai tak chuan dar aron ri a. Ama Michael Berry hi mi invong tak tlai mai ngai lo ne wangin dar rik vele chuan bathroom atang chuan tlan chuaka. Jamie le Andre po chuan anzui chuak ve ngal ta ane. Atuk February ni thum zinglama chuan Michael chu nidang ang bokin an theno mi te chuan skula anon ruaya. Chu thil thar po anilo. Nidanga anti dan tho ane. Zingda riat le achan ve a school churon thlengin skula lo om to athian thaber Jamie nen chuan anin mungala. Class tran ala hun lo dewa wangin an pani chuan kalkualin anti timol mola. Chutia titi pa chungzel chuan an classroom lam second floor lama chuan an chawa. Fiam thu de tho chawdunin an nui chaw bok bok. Second floor an thlenga class alut mai lovin bathroom kota chuan an thian pa pakhat Andre Martinez lo thlen ve hun chu an hak le te a. Mase Andre chu aron lan tak mai lo wang chuan Michael chuan Jamie chu rolban lo te in thierna khan lut turin asom le a. Amani khan dar rik mana wangin athil duang po amu man lo thu asoy wangin Jamie chuan rin hlel na engma nei ho lovin Michael chu azui ve ngal mai bok. Ti chuan in thierna chunga chuan a han luta Michael chuan a thian pa ka surprise ton che ti in nunglam chhon turin a han ti a. Thuoi takin Jamie chu in herve mai bok. Chu vele Michael chuan a chemte ken ruk chu phor chuakin akut veilamin Jamie ka chu hupa. Dinglamin a hnunga chuan a chemte ken chuan voice somli pahnih ngot a vit ta pop mai. Chu mi hnua a thing e ni ti chian nan dimna nei ho lovin a thian pa rok chu a han chat le zuya. Jamie chu a thorro ka engma thom chua tur a to lo. In thierna chuan reivak lo Michael chu mani intifain a khomuang hreta. Chuta a chemte a thisen kai chu Jamie kora chuan a han tat fai te a aip te a pai that le hnuwa pon lama chuan chua a tumta. Mase chuti lai tak chuan zirlai no pang pakhat bathroom a chuan aron lun fe a. Rolban lo te in thierna kher kha vaman atuma. Kongka han hong chu thisen nen Jamie ruang le treng chu a mutamai. Kongka chu a khar le vata bathroom kut silna kut lo silmek Michael hena chuan ruang chu a mu vele velo azota. Michael chuan a mu thu a soya ti chuan an pani chuan midang hril turin bathroom chu an tlan chua santa ani. Southwood Middle School a counselor pakhat Bob Luiner chu cafeteria chuan a chol meka. A coffee in lai chu laklo hlema se manmo taka kauni ta ka wangin a coffee chu dokana chuan kalsanin ama ron kau tu in zirlai pakhat bathroom a thi chhong le treng a atina lam chu a pan chhong hala. Second floor bathroom chu han thlengin in thierna chuan a han luta. Jamie a thisenin a lo bol kha vek chu a han muta ane. Atira aril lo lang masaber chu Jamie chu atlu sual palanga ain so na deuh nia angaya.
office lama rang taka tlan lutin damdoi le manrua anei ang le kut kor chu avala chuaka arwal chuan security guard tepo a roilet ve ngal bok police tepo riatir anni to a anni po anon thleng rang khop mai Jamie chu mi pahnih chuan zoite a choi kangin inthiarna pon lama chuan an la chuaka a hmaya hliam hnu hma awm lo wangin a thidang hri mai ani an ringa CPR chu pe kan han tuma ma se chu mi ti tura a thuam no an han phel tho sak don chuan a rok thuk taka zaina le atak samun rang ranga vi na chu an muta ani arwang boy puim hasaber tu bopa soidanin khatia inthiarna room chunga thisen nena alo omkha atlu sualanga ain so na de ringot emo katia thitura po karuat lo CPR ti tuma amar phu de ka han tumna lama angong chu ka han khoya alo kak thuk doi mai si ti chuan a kor chu khan phel sak ngal thuaya vina hnu ma tam tak ka muta a chuta Jamie hi mani intipal ani lo ti ka hre thei ngal ta ani ati Zinglam dar ko le minute som panga ani a first period chu computer class ani a ma se nidanga tlai ngai hleilo Michael chu minute nga la in aron tlaya anhuwa thian te soidanin class chunga Michael aron lu lai hian akor le ke kormai ba ka anara chuan thisen akaya chu an zirtir tu point a hmu ve wangin zona azota hil renga ma se Michael hian chuan lam eng amo han siama class lak lai alo ni bok nen an ngoi pui ve ta ringota anhuan soizel danin Michael hi tong tam ve tak class lak lai alo tong china wangin zirtir tu te hremna po tok ve zo zo thin ni si kha hemini hian atong klem le a thian ten a thom hno thi sen kaya wang chuan an endeu hrek hrek ni in a hria a ti fai tura bathroom lama kal adu ma se chuti lai chuan police te le thunei tu te chuan an school chu an lockdown vek to a khoya ma a chua thei to lo classroom chunga zirlai no pangte hian class chanani lai hian an school a thil thleng hi an la hre ve lova ma se classroom tina chuan radio da vek ani wangin class lak lai la chuan an school bathroom a tuemo a intipal ti an hreta tin police te po an ron lan tak de khup awangin zirlai no pangte po chuan class atang chuan an hmu theya chuti an class zona police an ron kal lai chuan Michael chu angai na hrelo om tak hian a oma a zirlai pui te hriat thei tur chuan o ti ringotin a soi chutia engma chinchang hrechiang lo na chu zirlai no pangte zinga chuan zeldin thubol atara Tuemin school aroka silai po police te chuan an manto an tia tu main engtiang che nge Jamie chunga thila thlen an hrelova tu nge thil ti sual tula an hre heklo tlailam dar thum ani a Michael anu Maria chu anna thona tangina ho a ina thlen chuan detective pakhatin Michael chu a thian thaber Jamie thana thu hretu ani wangin thu zo fia ani ri thu aron hrila Michael anu chu amang angkher mai arin dan chuan chutia a thian pa ber thina alo mu ve chu amang an dan tur le anu zela aril rulamin ator dan tur te chu angai tu a manmo takina tlan chok le ngala apasal George chu anna thona lama valam koin Michael omna lam police station a chuan an vakal ta ani Michael anu le pa ten an fapa an va mu hian mozabun si phekok bun lovin alo oma ani na lo mu ve le kun ngai chung hian kati ani lo alo tiringota an fapa chu biak deuh hlek du ma se police te chuan an phalo wangin an duangin thu an zo theilo ma se nu chuan a fapa chu pan hnai luin enge a om ziani ta enga tinge ni tia azo na chu Michael chuan engtin ma a chang lo detective lam te po in Michael chu rin thiam tok tan tur an hrelo hle a thu soi thlak chena wangi ro chuan do ta soi ni ti ero an ring thung a thu soi pakhata chuan mi pano pang pakhat sangria chu bathroom a chuan lutin a thian pa Jamie chu ron that ringotin a soya ma se hi chu police lam te chuan ni thein an hrelo sangre hi tunge ani ti an hriat miau lo awangin chumi zan chuan police te chuan Michael chu in lama ho an phal lova juvenile detention center a anda ri ta ani Michael nu le pa te chuan rilruwa buain an fa pachunga thil thlen-dana chuan an hlau thong hle a zan po an mulo ani bere Michael chu dam takin ron holiang nge atu cover chu an fa pachung changa thudom lo tak an hrezo khang ti ngai to mai chuan an meng renga chuti ruale ro chuan atuama chuan tong chua zai an rel theilo zinglam dar thuma chuan phone aron ria
Michael pa George chuan phone chu lo changin Juvenile Detention Center atangin alo ni a aron betu chuan engdang soilovin anfopa Juvenile Center a man natan ni $10 ni an choi tur thu aron rila chumizan chuan anfopa Michael chuan a thiampa Jamie chu a thatani ti a impuan to thu ero an la ron thil du lo thung khati anule pa te in laman hotak nu khan detective te chuan Michael chu an hando pa atopa chuan Jamie chu a tha nge ani thu apuang ta ani tin amisoi sengria po kha athurwal pui ani thei takin ti in an han chui dewa ma sen skula chuan tu ma sengria mingpu an lo omlo mai ba ka Michael chuan a phua chop mai ani ti a soita ka wangin ama chau chu he thil ti sual tu a hian ngai ani ta ani police chen Michael beka hian Jamie thana na man chemte po kha an mu chuaka thisen po alo kai nual nge anzo zelna Michael chuan Jamie tha chu ama kar dai to atanga alo tum to thule hunrem chang melin alo impo cha lok runa sa hle ani ti po a impuang boka jacket kut korle lukhum par akol thin na chan po mi atha laya mi ten anlo mu tak hlo po a tuman tunge ani ti an hriat lo nana in thup nana ti ani thu asoya tin jacket chuan uniform athisen kai tur aven don ba ka lukhum par khan a engamotak thula a samtlapal nakin zela detective te thil chui chua ti ol sam tur alo pumpel thei nana khum ani boka kut korpo fingerprint engma anu chialo nana bun ani mel Michael hian Jamie chu hnunglama tanga be ani wangin Jamie an ron be let vena chan sanai lo thu asoya chu wangin duang thala chemte manga asoi sak nuwa Jamie tlosop chu rapetin angonga chuan azuzai le ta ani hemi hnu hian a thiltia in chir chu soilo hlotling in titakin a oma akut kor chu phelin toileta chuan a paya tuin a flash nan ngal bok diktak chuan Michael hian Jamie chau nilo Andre po kha tha ve ngal adua ma se Andre kan school aron kaltlai tak wangin angak man talo ni in ain soi tin an pahnia tha aduna chana soya a thian te hnena hian kumsom pariat ani huna serial killer ni atum thu alo hril to awang le chu na kinzel an soi chuale a hlo awang ni in a soi bok zingani a khuapo awar chen ma hovin George te in kota chuan mediami an katnuk to kot chu eng uta atamber chu Michael nule pa te kongkaron hon hun ngakin camera nen an loading photo maya ma se chuti an ron lan mai silova chuan an phone tlut to mai heng hoya Michael nule pa te chu an fa pachung changa interview pui an tum ani heta zet hi chuan Michael nule pa te chuan an fa pa chu a thren pa Jamie tual thina mo phurtu ani lo vek po in rin hlel ani ti an reta a ponlama chuan media lamin lo hak thup ma se anin lan ngam talo police te po Michael te ina chuan an ron lang ve ta a Jamie thina chung changa engmo evidence om thei takin ti in Michael pindan chu an highlight chiama thilpoi mo chu mu mai rilo ma se computer games khelna man ruale adei te chu bi chian turin an lata ane Michael nu Maria chuan afa pathil ti chu alaring theimol lo engkim mai chu mumang ang ruain a ria a sautu school lama vakalta se afa pa chu vamu mai te po aim be sei ruma ani lo le Michael chu nidang anga ama aron hole mai te po a be sei bok kongkari hlek te chu amel le wat thin amalama kan soyang khan Michael hi mi thatak thian po siam thiam tak ani a alo tong du bok nen mi te point an ngai na hlom khop mai fiam thua du a he hian mi te atinui na sa le thin ma se alang lo lama ami je thup hretu chu tlem te chau an nitlat a chen khat ten computer class an nei changin Michael chuan an zeti tu te omlo vele adult side entry ni in an soya tin mithi ruang le chan somdan rang po a entry ni in an soibok July no pong zinga pakhat chuan Michael computer a mihring lubung le taksa thi nuang te a hmu thin thu alo soi ve boka tum khat po Michael an classroom chunga chemtelu zoom aron ken lu thu po no pang te chuan an soi chuak no le bok chu mai ba ka Michael hian July no pang pakhat apuma alo nek to boka ma se he thilti hi a phatlat thung ni in an soi Michael nu Maria chuan afapa Michael mi ze in thlak danglam tak chu a hreru ni in ain soya a chungte bula om tlem tiela a chang phei chuan anu le pa chu a pindana po lu a phalmi alo thin nge ma se heng te hi Maria le George chuan an fapa chuan tlangwal a reve chan nia nga in
nun zein thlak dang lam hun ni ve maya an ngai saka enga te wal an ngai lem lo ni in anin soi ve bok Maria chuan a fapa in zinga thaw tanga amudon thlengin timetable zom tur ain siam sak thlap tele athilti tur zong zong alis chuak vek thin te chu mak ati thu asoya ami zemak tak mai alo hrethiam lo kha poi ati thu asoi bok Police ten Michael Dairi chuan han chiar chuak veka serial killer hote angai san thule tharum thona hmuna telve thin achak thu alo in ziaka serial killer zinga Ted Bundy Jeffrey Dahmer te angai san thu asoi bok tin mi pui silaya pongka na lam ti ve chin achak thu aziak tel boka ram rang fana serial killer ni te mitam tak tha te mi kidnap te ruk expert tak ni te riam rei rang nei le motor tam tak nei te chu adu thu sam lista aziak boka he planet hi ka thian fai don ani ati bok tin adairia hian amitha tur zinga Jamie hi atel sa boka tin Andrea po kha telin afarnu nei chun a u po atel bok amitha na man ruwa atan amamo tur le zinga lukhum par jacket chemte kutkorle tape te aziak tela hengzong zong te detective ten anhan mu chua hian Michael hian amitha tur te hi alo ro man lok sa le ani ti an hrethe tichuan Michael chu first degree murder manga achung thu rel sak ani a kumli chung juvenile detention center a omri turin achung thu re lailok ani ri ta ani Michael chung te lam chuan an fapa chu rilulam fel lo na nei awanga he thil sual hi ti ni in an soya tin thataka athil ti aim pona wangin court lama hriat thiam puina an phut bok ma se athil ti engkim mai chu ruah man lok vek ani wangle amitha tur list dang te po al om nuala wangin court lam chuan rilulam fel lo na ti chu an pom thei lova chu ba ka Michael hian athil tia in chirna om reng anei lo ba ka psychiatrist pani Dr. Vanessa Archer le Dr. John Shaw ama endik tu te point he thil sual ti tur khop hian rilulama harsatna anei lo thu an soya wangin court lam chuan achung te dil na chu an no ta ane Michael anu le pa Marie le George te chuan an fapa chu in lama aron hole to an ring bik lova beise chia po an ngai to bok lo masema ni rila rate ani miwa wangin an hmangai na chu about chuang si lova aril rulam en kol ngal theina turle lekha azir theina tur tala a an la dil sak rama mase chu po chu thunei tu te lam chuan an no sak le ta tho ane November ni sari sangni pariat khan Michael Hernandez chungchang chu courtin angai to thale a heta hian court chuan first degree of murder le attempted first degree of murder mangin parole theilo dam chung lungin tang tur le kumsom thum dang tanbel bok turin achung thu arel ta ane US Supreme Court chuan kumsang ni som pahnia no pang kumtling lo te poi khoina parole chance belovin automatica dam chung lungin tang tura an chung thu rel thei ani lo aron ti ta ka chuan kumsang ni som paruk khan Michael Hernandez chung thu hi courtin angai to thale a hei hi hunrem changa la in Michael point judge te chu anril ru hne tumin thei top a chu a tuna chuan kumsom pelimi ani laya tual that tu angkha ani to lova midang lam ani to ti in ain soya Mase he a chance nei hi US Supreme Court vek chuan ama poi khoi tu te a huam lowang aron ti thatle ta ka wangin omzia anei talawani ti chuan a chung thu chu ngai tu anon ani ta thova mase Miami-Dade County Judge chuan Michael chu jela bok athon le ta ani Michael Hernandez hi kumin sang ni somni pakhat April ni som pakwa khan Columbia Correctional Institute a kumsom thum pakhat mi ni in athi a athi chanchi hi hriat ni lo ma se surveillance video atanga landanin chuata atlua chu athi zui mai ni in ansoi tren kha chuan drugs overdose wang ni in ansoya ma se police lamte chuan drugs khoitur khoya ma anei lawang anti thung kumsang ni sompariat khan Michael Anatrian pa Jamie atha na mun Southwest 164th Street Palmetto Bay mi chu Jamie hriat rengnan Jamie Galway ti a thak ani a heming thlang na hun manna hian Jamie nu le pa mai ba ka a classmate le thian thaber tuna officer neta Andre Martin apo atel ve nge